ole ngai thatu zong zong te chi bei le vek ule drop la beidong su patru na chiarin ilonga tha ho le ang u ti chuan pui chuan zu chu han zuar be taroi maya karaliama thla avaya kumpui alo ling le meu chuan pui po angai tu ana a alo suang to lok ange chuan veng mor mai thai chu zuar ti a riat lar alo ni ve tareng mai zu zor chu alo na mai si lo nen pui chuan a ring nun chu van duai bik ngoi hian a in thina zurui hok lak then khat la in a kha tokin nom chen pui tumin an lo be sei ve chen bok nen ama la chuan van tlang du lo thilati ani ti in ria in khotla nga le pathian ma a po a in kil toi pha tul tame bok si a ring nuna hian lung ngai na le boina tui puyata chot na tui kam thlen tumin na sotakin kanin kara kan long ero akal so thei si lo chu tui puya chuan thlipui le ro pui ten min nuaya kan chuan na long ngei po chu a ke che fo thin dam kho chhuat tumin kan thena zong mangin chu tui puya chuan kan hlewa kan invei boina lama nol tam tak kan ham tel le treu thin si ani chung te ani awang chuan chot na tui kam thleng zo lovin nol nok pui nen kan in chap dat nuaya han thiam fai tur pon chakna kan nei to lo fo thin ani ring nun ra bi atlewa kan fam kim lo na ti fam kim phet kan tuma phim khur takin du han thlang ve thin bok ma ila ling le thruizam nok pui ton tlang angai le thin si ani enga tinge ifom ke vek ti pa chuan an VDP president lalro puya chuan pui maya tak chuan han beng soka pui na tilutuk chuan a mai chodom vonga chuta abianga mitui alo luang yai ngeya afatela chuan mitui tling piau win an lo thlir thapa an tana lu em an ril tram po a chogar thin tu an nu chan tu ngai ngoi chu chan tu tur an om da lo mo ti in chan tu tur mel chuan an hoi vel ruaya ma se tu ma an musilo mi te mit mu a chuan farha mai thai chu zuar fa te mai ani si VDP hola chuan dim bak sak lo hian an in chu an lip se saka mi te tluk ma su se thasika an in tuam lum ve trok na an mutbu an tana hu ve tak te chu an the lim sak ang noka dim na tel ho lo chuan an thir thing rem ung ve to tak soi ve bam to te po chu an bun ru sak nok boka pui te chung ko tan chuan ti thei dang nei hek lo le ril ru na tak chuan an thlir thap ringota din mun in chen lo na khovela hian a thang duanga piang tui kan pe a leitha in kan vur bel thin apar thluma piang dot tumin kan boma ara tama piang ei tumin akunga theilo pon lon ram kan tum thin zong ani hi ara thalo le than thalo te ero ara an chho thena turata na pui ai chuan ki mai po kan poi ti lo zok hial thin chu ani taksi a chuta rui the thil ti ten an hlo em pereka an ti mai chuan pui sama han tham lop pa chuan khonge adang i thu ruk soiro ati tuara pui chuan kam khat ma ina chang lo chuta pereka chuan khotlang tan hian in nok sak lutuk mai kaman le cheu chuan kan veng atang hian kan hnot suak to ang cheu in ria em an ti le khura pui chu thin rim viau don ma se thin rim thei ani lo zia in ria in engma soi lo chuan adi ngoi rana za lutuk awangin lu em achum hlei nem ti in zuzor sim ero tumna tuna chuan anei ran ri lo nu mangai na chuan khotlang hu sil le endong ni ai chuan fa teril tram tur chu angai ngam lo zok a za awangin ami tui hial potlama se afa ten leilung an ra rual rem ve thei nan chuan za po apoi salo mai zokani no te u nau chuan an nu in chuti tak maya deu so na tin reng atuar chu leinat takin an lo thlir ve ngota mi kan musit ngoi le enga ma kan ngai lo zia kan ti lan hian eng tiang chi in nge mi ril ru kan ti nat thinang le kan nom kan ma ka kan ti du da te po hi tu te emot thinlung zong lu tu le an mangai ngoi te an ni a ke ni tan hlut anei lo ma se tu emotan chuan an nei ro lu ber te an lo ni fo si thina pui po khathang tan chuan misol mai ni ma se noi te u nau tan ero chuan khovela nu thaber le ro pui ber rangkachak te ai po a an tan hlu zok ani si a tuna po ril drama an tluk thum mai lo nan anu nge chuan za le hu sit chu atwar mek ani si a ti thei ero an nei si lo noi u te pani chu no pang mai ni ma se an lo in se ru ve ngot ringot mai ni VDP te chhuat nu chuan pui chuan afa te chu kwa khomin afa te hne na chuan
mate kaban te zak thin tak cheu em ma se inu hian mo du thlan le chuan tur ka nei lawatin ani ti in mitui luang zoi chuan a fa te chu akwa nget sowa chuta ante bernovi chuan anu biang duat takatwai hliau pa hian anu lungai ma ta che ka u te tangwal huna le kanulat huna chuan hetiang reng hi kan ni bik nang a pi khan ti hian min thrila ima huna thiltam takton tur inaya har satna tam takpo ilato kang chuti huna chuan trap ma la bedong ngai su ti in min thrila sin aron tirewa puipo ingai tu har zokin ani don takmo ke ber ka beidon si chuan kathazar nuaya nung ve ram ka fa te ka tu so pui vek don alo ni antan kan ma son kho engmoi taka omani ti hi ka mu tir nge angai ani ti in aril ru chu siam sowa he khovel thimna in ara be tlat ten kuwar lo thleng tur be sei taka an nga ram na mun nge ya hian puipo in khuwa thim reng don hlei nem ti in ni eng lo chho hun nga thlen ngei tum chuan ama chu in fui mola VDP ho ta po kha an vice president zoram moya chuan puro pui ikuthi aram ma deuh lo mo anti a ramlo min ti ha theilu tu ka tiang mi om thadu lo jil po asim tu lo te chu dim vak an ngai lo khama ma kala beng na lo zok ani kha ati tu na chuta puzoram chuan chutiang ringot ani lo mi te hi eng dim huna nge an dina eng har san nge an to ti te hi kan thlir sak tel ve tur alom an in tun nun na tur kan ngai tu sak to em voi eng zat nge an tan kan tong trai sak to ti te po kan ngai tu tel tur alom a han ti a puro puya chuan chu iril ru alunat pui deuh em ni nge jan lama te hian mi hriat lo hian ilo bei sei ve zok fo ti in nui so ti chuan a han ti a puzo rama ngai dan ani bik talo pian suan na le din mun tlak chet na hian tlai lot anei lo nia o entik lai pon pui te din mun ang hian iding thei ve reng ani ti hi reng ro baka ni china iben le idiriam em kha tu te emot mangai le an enchim lo ani ve tho asin ifa te khatiang din huna khan dingin mi ten ku thlak sak ve ta chesela iril ru anadon lovem ni an ti le a chuta an deu ti pui jinga mi pakhat lu achu aron in rol wata khai du tok to ro u khotlang thatna turata na pol ding kan ni a ke ni kan in ho boy te chuan pol chak tak kan ni theinang kan ti dik lo te po kan in tuam moi zok tur ani don lom ni kan dik lo na te po mun danga soi mei lovin in fui ton zok ang u in rem taka pum khatakan om hi angai ani a han ti chara tudang po soi lem lo le mundang po chek kwal to lem lo chuan an ho dar ta a ni hausa an hausa reng kherlova retheila an rethei reng kher hek lo limna emo kan ti te hi min tuk chet tir tu an sang fo thina khongoi na aro rel ero lomna min pelet tu ani zok fo thin reng ani kumtam ni sa le ro sur kara ringnun an siar liam ve meu chuan pui fa te po lungdel lo thingdel lo tanana na chu rol thar an lo ni chobe ta reng maya ante ber nawi po kumsom le panga ating chobe ta reng mai hun le ni aliama hun thar alo her chuaka ma se hun thar lo her chuak chuan pui te chung ko tan ero chuan hun thar du om aron her chua pui thei ve si lo khowar hun hak nel taka an thir ve reng lai chuan thim cha jok chuan atom le ta si nowi chu na chuan aron tlak buaka damlam a in zual lam la chu apan chhodeu deuh zial le ngal damdo in hun ranga an kalpui nu po chuan adam thei reng si lo tum khat dur tlang hospital a anin entir le chu an lo admita investigation rang te an han ti le nu chuan akal chu afang son to lo ani ti an mu chuak ta chu puin a han rezat zong atliak no phini per mai engma dang ngai to theilo chuan angil deuh dup hian ein ria a akho mu te chu apedeu ruai a kawan ban doi bik tak em ve o ti wongin za po soi lo chuan damdoi in a nurse room chuata chuan a thunoka amit tui chu aron long yai nge ya eng chinari nge kan chunga hian thimna hian thla azar don le eng tika nge kho eng kan mu ve ang le ti a ama ria tok le ka phun sapin nurse room chu chua sana damdoi in khuma afanu mubam mei chu han thlir wonga alung hi oi thei thlot lawani pathian hena po avui mol hi ni bera ni kan som ni ho lo le kan in chunga lo leng lut lo se kan ti ngoi kan in chung han fan meu chuan kan tora van pui chima mi nui mel rungot po thin dream tu mai achang thei si a nowi chu aron meng diara anu engati nge ibalung ngai mel ve aron ti a
pui chuan a fanu zawt na chu chan har awati te lul eng tin nge a fanu hne na soi tak ang a enkol na tur sum la khoemi nge an nei tak ang a fanu duat tak mai alung ngai chang po a tinui le thin tu ber chuan rei adam pui to mel box si lo pui chu a han tho hala mate angoi le wanga nowi chuan enge anu soi hre inayam ni engma soi hre su aron ti a pui chuan engma soi talo chuan engma ani lo mate enge ichak te inayam country na ka zuk layang che o ati ta zo ka nowi chuan anu bong nu te ke in lo na rei to si a ke in chak ma se poisa i nei lo chuan angai kher lo o a han ti a pui chuan an chan chau zia le an re thei zia a fa te ei chak ngoi po lei sak lei theilowa hring nun an hmang ta mai chu ai ngai to lungpuam le a amit tui hruk zau pa chuan ka zuk lei sakang che o ti pa chuan country lam chu apan san ta a nawi pa lalming moyala chu khatia pui nen anin thena tang khan zuringot a boi pui chowa an du dan le an suang to na angot chuan chung kwa an tin bik ta ozong silo zuringot boi pui ta chu engma in dei hek lo le an motor te chu an thala an motor man chu an chena an sum nei an man zo meu chuan an boi zo ta anu pui thar ominen chuan an in then le a mingmoyala chu ngolvai mai ani to awangin afa te ron ngai to chu soilo ama ngei po chu ngai to ngai ber ani chhota zoka anu le paten ron hruain an enkol taringot mai ani adu thanna chuan limna a in lungai na ruama chuan anuk lut ta zok si a zana chuan pui chu ein ngai to na sale hle maya poisa cheng sang thum vel chau an nei bok si a aril ru chuan hun tin kiltin mai chu atapa han pu le chuan tur awan hle ani anu tela in lo fachopin anung ve ram ani mei bok si nen nawi pu tela chu chutiang bok pui mang ang lutuk ti ngai na thalo chuan hospital chhong sanga chuan han chho topa damdoi in chungzola chuan han hoiwang wanga akut chunglama phar chhovin lalpa han tiringota chuta abianga chuan mitui lo luang yai ngiaya mai thai khong ai thlak tak chu awani te lul chuta afanu thu soi kha chuakin anu trap ma la bedong su o ati chu athin lunga aron ridon tuta chuta chuan thing nokin lalpa nanglo chu bel tur ka nei lowani nangma chau lo chu min tran pui turangen turpo ka nei lowasin ti in abianga mitui luang zoi chung chuan lalpa ma a chuan athin lung mang an na le topic na te chu lei bota ni re the na ruam atang lo chuan re the te din hun kan thia thiam pui tak ngai lova thler muna lo chuan tui lut na kan thafia thiam patak tak ngai hek lo mang an na chuan lalpa min pan tira lungai na kan to te hian lalpa thaza dei limnom zia min mu fia tir fo thina lo ni atu khuwa lo wara dialysis ti angai ti lo thei si lo ma se khoi tangin nge ani enkol na sen so an pek tak ang an poisa nei ve chun cheng sang thum vel chau chuan dei ngai na om si lo rilru ha taka afanu damdoi in khuma mu ba mai a thlir reng lai chuan anung maya chuan papa khathian alo thlir renga pui chuan chupa lo thlir reng tu ko na po chu alo hremei lo hi alo ni a chupa chuan kapi ti a adara aron khoita ka chuan a har zoka pui chuan chupa chu han hen he ho a makti mel taka a en reng lai chuan chupa chuan kapi hei hi in enkol na damdoi man atan lo mang ve ro u ti in envelope chu an pe a angai na thelo zet le hril haya wanga ham hai deuh ruai chung chuan pui chuan envelope chu ala ve mei boka ngoi rengin envelope han hong chu re the na kong an dai tran tir ata chu tianga tam chu poisa ala hungai lo ani angai na thelo makti boxi lom boxi chu ading ngoi tarenga akuta chuan cheng sin khat lai a hum taran mai le chuta amit tui chu lo luang chuak ngein kapu hei chu kala thei lowang a han ti tham triaka chuta amel riat lo pa chuan nizana ka tong trai na a heti laya kal tur le poisa pe tur hian ka thin lunga tu soi tu om tlat maya email ka mu khan nangma ni ngai pek du na ka thin lunga alo langa thongai min lak sakram jok mai ro an ti a pui chu a in sum zo to lo apuan chuan a mai hupa in sum thei si lo chuan in ni lopa lalpa kan valom tak itan hian thanem kan ngai lo te lul nen nangma ngai sakna reng nei lova hun kan mang thin chungpon kan mang ang au o ero nung min son san ngai si lo imi te kan hena iron tir ta si mangai pathian chu ilovani tia phun sepin poisa petu hena chuan kalome
lalpan ale tam takin mal som chero se a han ti tham triaka chu paliam nu chuan pui chuan thenghi anei ti ain tha chuak zoka khapa poisa ron peringot tu kha atming zo na chang reng alo hello hi alo nia ma se a om thove pui kha aham hai e matin ani tlakhat don lai damdoi ina anom nu pon nowi chuan thatlam a in zual lama pan zela tu khat chu doctor wat fang chuan kapi ifanu hian rei adei karing to lo in chung te po irhil don nia apoi kati kan thei top chu kan chu a ma se thina le duna thu a hi chuan thu kan nei si lo ti in puin hian a chuan afanu om dan chu a rhil tlang topa chutia doctor berin ati ta ka chuan pui chuan pc awatangin anu te azuk phone a noi u te patni ramale buanga chuan damdoi ina ron hruai turin azuk hrila chu thu pirangai ten an hriat rual chuan motor an ngai to ngal chu ka arang rangin durtlang damdoi in lampanin atu te patni nen chuan an tlan chho ngala noin api le a u te alo mu chuan alom hle a amel dang bam to le cheriam to mei chu biangki wanin aron nui sen sena anat na hi anat em awangin a chaw to tak zet ani a u te patni chuan an naw mel an han hu chu an khoi le rualin ti thei an nei silo chuta nowi chuan a u te kianga chuan zoi saphian ka u kanu hilo en kol thora u o he khovela hian nangma ni chau lo chu nei anei to lo hi akum phu lo chu na han ti a u te patni chu an lo bu ngawa api rangai chuan nowi idam le anga kan la infiam le don alom an ti nowi chuan api isoi van rama khan lal isuan min lo hak rengasin awan te koten min lo kan thina nimin po khan kan ron hwai trep to che min ti asin an ti anu puila chuan afanu han en chuan alung oi thei thlot lo ama kalsan tura han suang to phei chuan aril ru adam thei thlot lo ani apuan tlang chuan amit tui far tur chu a ru zo renga noin chu lo mu chuan anu local nai te an ti pui chu afanu kianga chuan a han thun haya nge ni mate ti pa in afanu duat chu achul hliawa nu thi hi ka lau reng lo wasin ma se kalsan che hi ka hre ani ilung na trom pui chi a ithazar noya om hi kala kham lo wasin a han ti pui chuan mi tui parol teu chung chuan mate ilathi don hlei nem keipon ka kalsan don hlei nem che o tham triak chuan a han ti nu ring nu na hian kan thu om lo ani he khovel ka chhuat san huna chuan mo kanu trap ma la lo bei dong ngai ho su ang che o lu su na pon lo sin hek su la ifanu hi ram huai te thunei na khovela kal tur an hlei nem lal i suan mangai taka min lo kwang kwa turin min lo hak reng zo ka sin a han ti chuta anu in sum zo lo chu amit atangin mitui lo luang yai ngiya nowi chuan nu trap chungin min thla don em ni imitui kan ta na fan hem to em kha ruhul to ro thinarim ko ruam zo awak vai tur kan hlei nem chatuana kan lalpa ne na chol to turin natnate om to lo na rama chon ka kal chok dona sin kal bo ti na anilowa kapa ne na kan in tak taka ka ho mai zok don lom helaya chon in po kan nei ve lo khatiro ta chuan ka u te nen hian kalong hak reng don che u alom thina hi nun top na anilowa nun bultan na ani zo ka sin a han tile ni mihring te zong vun chuar ti zual tu turin ni thar kan huaka kan vullai ti chuai tu kan tu le fa te thlalhelin kan kur le thin in kung kai na zung zam atam le mitui afartama kan ma bak chiang taka kan soi thei om chun la kan thi tur thu chau hi ani loi si ma se ring tu te tan chuan thi na hi puanzar ang lek ani ring nun khovel le vanram dai dang tu thina puanzar kan keu ve huna chuan chatuan hun tur alang fia don chau ani he khovela rinna in thlir ma ila mi hring ten laya kan thlai tu ma atia chuan pathian mewin atu chu atia ngei don si piranga in atunu dim taka puan sin thatir sot pa chuan mate muhadam to ro I chawlu tuk ange a han ti chumi zan chuan har satna an nei don to lo emo an ti nu jinglam dar ni vela chuan nowi chuan kanu kapum hi na nurse min ko sakte aron ti rang takin pui chuan nurse duty chu awakawa na chok na te an han chiu po chuan a chok thei ta mai lo chumi nu rewak lowa chuan nowi chu a boi tan ta nurse le doctor ten an thei top an han chu ma se jinglam dar li le mani som panga chuan nowi chuan alalpa hne na he khovel akir le to lo turin
ama mangai em tu anu api le a u te pani chu chatuan ram apan santa ani chutia pilal nun pui fanu noi aboral ti kon moi branch OMA te le khotlang ruai tu ten an hriat ve le chuan pipui te chung ti ve ngai mi lovin thil tu le poimo zong an lo buai pui sak veka nurtlang OMA in kuang te siam sakin damdoi in ambulance manga phur ho turin ruwa manate an siam sak vek buka atuk jingda sari le achan ve la chuan nurtlang an chua santa a kon moi an han thleng chu thalai ten kot chua an lo muaka chutia thalai ten puandum sina an ni veng mora mi cheber te an lo ngai sak le afanu an lo ngai lut sak zia an mu chuan pui in sum zo lo chu atap chuak roya in an han thlenga avaro pui le zel em an inaleng lo nu le patam tak an lo oma an ngai tu ngai mi lovin YMA te la chuan thil tu zong an ti sak veka hi pui ril ru a po YMA te hi nu nei lo te ta na nu pa nei lo te ta na pa mi te en dong le mi har sa te ta na nu le pating an vani chiang em ati vong mai ni mi hring hian a cheber kan chunga lo thlen tikni a hian kan ta na mi hlu te chu kan mu fia the chau thin reng ani tin mi thalo pakhat kan to na wangin mi zong hi an thalo ti na ani lo tlai lama chuan noi ruang chu thlan muala an zala zan lama YMA ten an len puya mi omlo kar laka nu le pa ten an kho harang ti hlau rengin an len pui reng boka rin ai tak chuan pui chuan afanu thi na chu atuar thiama a chan ber po afanu khan athi dona atu soite awang kha ani lal I suanena anun mang ve to turin aril ru chu siam so boka engpo thlengin enghar satna po tok don sela YMA thatna awang te ko ran thatna awang te le khotlang nu le pa te thatna wang te tal po chuan zuzor chu atum to lo bur mai ani noi athi atangin pui te chung kwa po andang lam sot hle a pui chuan afanu thlan chu ato all lova afanu hi atan chuan lu em atin ani nun thar pe tu lal I suan nen anun bulchan thar tir tu le atha chang dol tu ber ani miau awangin he ko vela hian om to lo ma se alut na ero pui nun chung dila chuan a cham reng si pui ten zu an zor lo atang phei chuan mangai tu le ngai sak tu an tong ve ta nuala vokte vulin arte avul ve a mi te du sakna awangin in lo na po amu thei phia na afa pa upazok buang nen chuan dai naya chuk tu huan te siamin thane man ngai ve thei hle thina chutiang te awang chuan har salut tuk lovin ani tin ei chop chu an nei ve thei zela ko ran te han bel nu phei chuan thian thatak lal soi veli anti chu atonga veli hi ko ran me chhuai tu an nge ni afa te chung in khom nei pui thinin in khom zan hi chu bel atum lo bur mai ni lal I suanen ti a pui te chung kwa chuan hunan man ve china chuan le theina la kiang lo ma se pui chu alim ve thei ta viau a ma se hun hi akal ngai na kal reng si lo pui nun limna chuan engchen tak deyang mo chun zom tur